sang ni chuang aliam to a Judate hian engatinge Isua hi Mesia-ah an pom ve theih lo ti thu hian mite rilru ala luah renga historian te theologian le ring tu nol pui po in achan hriatthiam an du thin han ngai tu ama te Isua kha Judate zinga achenga dam lo te hati dama thil mak tam takati a Mesia ani zia ti chiang turin hrilok na angin oma an kot la ya akala an sunagoga azirtira mina zongin an ti theilo chin chiana tam taka entirani chuti chung chuan an la hnawl da tho ani kha engwang ber nge ni ta ang khati taka Mesia beiseia nghakhlel emtute khan engtin nge an hnawl mai thei an beiseia phaloem ni nge nia mihringte hriatthiam phak lo thil thuk zawk a om ni ta ang le heng zo na poimo tak tak te chang tur hian Judaten Mesia an beisei dan tak kha enge ni ti hriat chian angai ani abikin Isua lo lan ma a Mesia an beisei dan kha kumzatam tak chu Judate khan an ma ani chan chuaka an hnam ron tung dinga kumkhua a remna ron thlen tu tur Mesia nghakhlel in an oma an du ani satli amai lova an ni na abet tela an tong trai na le an ni tin nun kha he Mesia beisei na hian a thunun ani Mesia an mamo na bel cha turin rom ho obbe na hreom tak nuai an kun bok nen an din huna hanin din tir chin ma te i tho chua zong deuh tho kha chia chung lut turin an ti lui chia rom ho chu in tual lai an ron kala pathian in thla tu te alo tiam to anga ram a pek cheu kha in ramani to lo ti in chunga anin luling tavia wani chuan chung i hmel ma te tuk zal veka ro pui taka i ram din thar le thei tu tur chu i nghakhlel ve nge yang zol nei ten kumzatam liam ta khan an lo hrilok to bok nen isayan kan tan na lo pianga fapa min peta a sarkar na chu akawa ain ngata ati te khan rorel tu chak tak beisei na anei na satir le a Daniel po in rorel na hlun ral ngai lo tur kumkho ati chiat rual lo kha alo tiam ve bok nen chu wangin an tharau chandam tu ni mai lovin zalen na sual tu rom ho pai thla a hun rang kachaka Israel te ron hruailu tu tur an nghakhlel mai kha thil makani lo ma se Isua chu aron kal ta chenga an lo beisei dan ang kha ni talo rom chu pai thla ka hnekin karam chu he khovel mi hi ani lo aron ti ta daya helna chok chuak lovin in mel ma te hmangai ro te ala ron ti ta deu ti chuan zo na poimo tak ni ta chu he mi pa ngai anga ron khosave mai hi an beisei Mesia chu ani theiangem ti hi ani a ani theilo an ti na chan sang pali kan ngai thla ho don ani Judaten Isua an hnawl na chan lian ber pakhat chu Mesia lo lang tur hrilok na zong ati fam kim vek lo an ti Mesia chuan khovela in do na tir in remna tluan tling a thlen tir tur ani a Jerusalem temple po aron tung ding leang ma se han hoivel ula chu tiang chu a thleng teuh mai si lova chu wangin Isua chu engtin nge Mesia ani theiang an ti ani he ngai dan hi pom om tak ni na ngai theya Mesia lo lang tur hrilok na khan khandai te po leile na an cheranga nam le nam anin do to lovang ti te kan hmu ani kha amai ro chu Isua khan khati lam hoizong khan engma aron ti ta si lova Mesia chu ani lo ti na ani mayangem thil poimo tak mai ni ta chu hrilok na zong kha voile khata thleng ngal vek tur ani em ti hi ani Christian te chuan Isua local le na an ringa khang hrilok na zong te kha tum hnia ti hlotlin ani ang ti an zirtir a local masak khan Isua chuan tharau lama hrilok na om kha aron ti hlotling vek ani Isaiah bungsom nga pathuma mi nima sela ani chu kan bo chiat na ti awangin hliamin a oma kan kholo na ti awangin vuak thitlinin a oma kan thlamon na tura thunun na chu achunga atla a avuak na vual te a ti damin kanom ta ti te kha atakin Isua khan kan hmu ani Isua nun na thi na le thole na khan he hrilok na hi aron ti hlotling veka mihringte tan an tharau chandam na kong aron hong ani ma se khovela remna le muan na awa om si lo ve dik na chu khoyange hei hi a local le na poimo na chu anita a Zakaria bungsom pali khan Mesia chu ropui taka local le huna alal ramadinang ti asoya lalpa chu leipum puitan lalani anga chumi huna chuan lalpa chawan bi anga ahming chawan lamang ti in asoyani heti zong hian han soita ila miten movie mu no man ti deuh mai kha ien ve a ma se alai lak lo ai top san dai ani chuan a thon thu khan omzi awanei lo ve itinge yang chu Christian ten he ngai dan an hriatthiam dan chu ani he thon thu hi ala top lova Isua chuan a local masakin tharau lam thil aron ti hlotlinga a local le huna thil engkim ati hlotling don ani
tirkaute thil tia kan hmu angin he Isua in hnena ta vana lak chho hi vana a chhoin hmu ang takin alo kal le don ani ma se hei chau hi Judaten Isua an hnawl na chan ani lova Judate chuan Mesia chu cross a thi tur chi ani lo an ti bok Judate tan chuan ti hlum mai thei Mesia kha chu ngai tua thiam chi ani lo pasal thahuai sen melma te hne tu tur ani tuar tu ni lovin Isua hun laia Judate tan kha chuan cross a khen be Mesia rom hawin an ti mual pho hrep kha chu Mesia tak tak ani theilo mi thi chuan tungia chan damang ti in an zot ani Mesia chu din hun sang taka Israel te hlang kai tu lalro pui ani tur ani a she om tuar shepa suam mang anga thi mai tur ani lo Deuteronomy bung somni pakhat chang somni pathum po in soi chianga thinga khaya piang chu pathian an chedong ani sia ti kan hmu ani anti chu wangin juda hruai tu te tan kha chuan Isua khen be ani na kha a pathian na lan tir na ani lova a hlo chamna ti chiang tu ani ma se Christian te tan chuan Isua thi na kha a hlo chamna ani lova ne na fam ki ma chan na ni Mesia ani lo ti chiang tu ni lovin he khovela alo kal chan ber ani zawk Isaiah khan atuar tur thu alo soilok dai to a Isua khen be ani kha he hril lok na lo thlen dik na ani hlo chamna ni lovin hringfa te le pathian in kar lei do tu ani zawk a thi na chu in thoi na fam ki mani a engma dangin a pek theilo sual man tlak na ani cross ka han ngai to ma te mual pholan tir na ni thin kha beisei na lan tir na ro pui ber ani ta zawk ani hi thon thu zong top na emo anti kha abul tran na ani ta zawka Isua thole na khan kha thon thu kha aron her danglam dora thi na chu kan top na ni lovin chatuan nun na kan nei theina tura bultran na alo ni ta zawk ani korin le khathona sarmon ro pui tak kan ngai hla a keini ero chuan Krista khen be thu kan hril thrin ani hi chu Judate tan chuan thluk na gentel te tan thu at thlak ani a nima sela Judate po ni sela Greek te po ni sela ko te tan zong Krista pathian thil ti theina le pathian fin na chu ani ti in hei hi Isua turna omzia chu ani Juda hruai tu te khan Khati hun lai khan an hriatthiam lova cross kha remruat na fel zawk alo thlen theina kong ani Isua chu rom sarkar hne tu ani ringot lova sual na hne tu tur ani ti kha an hu phalova he khovel lalram chunga thu nei tu ni mai lovin thi na chunga thu nei tu ani thung ma se hei mai hi ala ni lova Mesia ani lo anti na chan dang le chu Isua chuan Juda da na ron thlak anti Judate tan kha chuan an dan tora kha an nunin nga na tak tak ani a ti tur le ti lo tur in zia na bu ani satlia mai lova thuthlung ani pathian le ami te inkara thuthlung ma se Isua ron langa an sahuat lai taka aron khoi ta chat maya tuali that tur ani lo tual that reng chu an chung thu rel tur ani ti ani thu in hria e keiro chuan ka hrila cheu mani u naw chunga thin ur chu a chung thu rel tur ani ti in an dan te chu a hril fiana thara ron siama henga thu soya wang hian Isua chuan dan chunga po thu anei ti en tira Farisai ten dan an lo hriat dan zong chu aron ti danglam ta thut maya an tan chuan pathian poisoi na lian takani an thuthlung an za em ron hril fia thar tu hi tunge nia a in hriat dan chu ti danglam thiang ani lo chatuana om turani an ti lai khan Isua chuan sabat nia te dam lo ati dama misual an hmu sit deuh te kha zanri akil puya ei thiang le thiang lo ti a in thinlung atanga lo chuak a poimo zawk thu te aron soibok si Farisai te tan kha chuan dan bo chiat na ani satlia lova dan siam that na ani ta a an hriatthiam theih thil ani ta lo ma se heta hian thil poimo tak mai chu Isua kha dan ti bang tura lokal ani lova ti fam kim tura lokal ani ama nge in mathai ziaka dan thu emo zol nei te thu emo hriat tura lokal kani ring su hriat tur ni lovin ti fam kim tura lokal kani zawk ti in a soy ani kha ani chuan heta Isua thu soi omzia hi enge ni ta ang Isua khan dan kha enga ma angai lo ti na ani lova angai poimo ema aron ti fam kim mani dan zong kha ama tin zona duan vekani ti alan tirani entir nan in thoina chungchang ta hilo enila kumzatam tak kha Judate khan ran hangin in thoina an hlan thina ma se chatuan dai ani lova afam kim lo bok Hebrai le khathona kan hu angin kelpa le bongpa te thisen khan sualte ati bo theilova ma se Isua ero khachu in thoina fam kimaron nita a Isua Krista chuan pathian du zong anga kumkhua atan tum khata ataksa ahlana wangin ti thiang hlim kan nita ani ti kan hu kha
a thi na mang chuan Isua chuan in thoi angai na chan zong zong chu aron ti hlo tling ta a beram no chu mai chama halral angai to lova ama chu pathian beram no khovel sual la bo tu aron ni ta ani Isua chuan dan aron ngai nep ta ani lova dan in shwai thlen atum na chu ama kha ani ti aron ti lang ani Farisai te chuan in thoi na hlan dan le ti dan phung an ngai poimo hle a Isua ero chuan in thoi na omzia dik tak aron zir tir thung dan chu mangai na le khongai na lan tir na ani a pathian ne na in lai chin na ani ma se hei hi Isua an hnawl na chan pui ber ala ni lova a aya chan lian zawk la om Judate chuan mi chak le thil ti thei in dona a po hne na an chan pui thei tur an mani obbet tu te pai thla a Israel chu nam ro pui takaron hlang kai le tur an beiseia ma se Isua chu sipai rual te nen ral thuam fam kima lo kala hnekin thing mystery fapa ni in khote takte aron lang ta sia han mit thlave ma te an mani chan chuak tu tura an beisei em kha sakor chunga ron chuang lovin sabeng tung chunga aron chuanga Judate tan kha chuan hriatthiam chi ani lo engtin nge khatiang mi pa ngai ve mai in ngai tlom em khan aron chan chuat theite lulang sa kho shwai tu te khan rom lal ram ron ma chon ngal tur an beiseia shwai tu chakle thil ti thei asipai rual te ne na in do na munakala Israel lal ram din tu tur an beisei ani ma se Isua chuan in mel ma te mangai ro ati du da tu cheu chu tong trai sak ro aron ti ta sia ne na o ni ina lang lova mi chak lo o ni inan hria ani ma se Isua in ngai hlom na kha a chak lo na ani lova ati ra tanga pathian rem ruat na ani Zakaria na lo soilok to angin o Zion fanu lom hlela hlim takin awro ente ilal chu inhne na alo kala midik tak ani a chandam tu ani tlom takin sabeng tung chunga chuanga ani sabeng tung no chunga chuan ti kan hmua chu Isua khan tum kauni khan aron ti hlotling ani a in ngai tlom na mang chuan thil ti theina a hnawl ti na ani lova thil ti theina chu hrilfia na thar anei tir ani a thil ti theina chu sipai rual dina ramlak ani lova thinlung a thlak danglam theina te thinlung hliam atuam dam theina te chatuan nunna apek theina te kha ani juda shwai tu te khan Isua hun lai khan hei hi an hriatthiam lova ma se Isua thil tum chu rom pai thlak mai aya lian zawk ani a suale thina hne kha a thil tum zawk chu ani a hmangai na te angai dam na te midang te ta na anun ngei po hlan theina te kha aral thuam ro pui beran ni a a thil ti theina chu in do na hmuna atilang lova thi na hne a thole na atilang thung alal ram chu he khovela mi ani lo ama nge ina soyangin alal ram chu he khovela mi ni sela chu Judate kutaman tira ka omlo nan ka thui hruai tenan bayang ati kha a in ngai tlom na kha a thil tum a hlotlin theina chan ani a ma se kha Mesia ani ti pom harsa anti na chan ani boxi ani chu engpo ni se Judaten Isua an hnawl mai hi nam thil ani satlia lova tirko pola khan alo soi to a unaw te u he thuruk hi in hriat lo kadu si lo chuti lo chu fingtok in lo inti da ange gentel te antel kim ma chu Israel mission khat te chunga cholol na alo thleng ri ani ti in helai thuam zia ber hi enge ni tang pola chuan Judaten Isua kha Mesia an pom theilo na chan chu thlarau lama an mita del wang ani atia hei hi thil thleng fu lo pal ani lo gentel te po in chan dam na an chan vek theina tura pathian rem ruat na thuk zawk ani pathian chuan khovel ram zong zonga Isua chan chin tha puan dar na rem changa tan amangani chu han ngai tu chiang ma te Isua kha cross a po khen be ani lo pha mai thaisin Judate khan no lo sela Israel ram chunga ba khan chan chin tha kha adar kher om love Paula le Barnaba po khan Juda shwai tu te hne na huai takin pathian thu hi nangni hne na hril masak tu reng ani nima sela in nara chatuan nun nei tlak lova inin ngai hnu chuan sherau gentel te lam kan hoyang ti in an soyani kha maktak main Judaten Isua an hnawl na awang khan khovel ram sang sanga Christian na adar pha thlaraw lama an middel na chu thil lung chiat thlak tak ani rualin thil tangkai tak ani tel ti na ani pathian rem ruat na hi mihringte phak bak ani ti chiang tu ani bok ani chuan Israel fa te malam hun tur chu engtin nge ni ta zelang Christian te thlir na atang chuan Judaten Isua an hnawl na hi thu top na ani lo rem ruat na ro pui zawk lo lan theina kong ani pola bok khan ani le an petek chu an tluk hlen na turem ni nai love an tluk awangin gentel te hne na chuan chandam na alo thleng ta zawk ani
Israel mite thik tirnan tiin chiang takin a soi kha chu wangin pathian chuan Israel chu a thlau thlata ti na ani lo chan chin tha hi juda mite tan chau ni lovin mi zong tan ani zia min hriat tira pathian remruat na fel tak noya hian aro rel na rin tlak zia kan hmu fia ve hret zelani Mesia chuan kum zabi pakhat na a lalro pui tak pakhat ni mai lovin chatuana tan lal ani zia aron tilang to a mi thi le minung ro rel sak turin a lokal leang chu wangin he thon thu hi ala top lo